chỉ bay ule voin chu kharek na kan ron bai do na ten bela hianin tui ga chawanga ta hian chi ka tila achino hi tlem ka zuk tel ve do na ni chuan heta hianin alu hi pum lian vak lo pum khat ka tela chuan kharek ra hi ka zuk tel ve boka chuan hei tomato le soda hi kem te ka zuk thak ve boka ni hian alu hi min dem khleng hian kan chhum dawn ani kan alu po hei lo min ve to a ta hianin kharek na hi kan thlak dawn ani yang kharek na han bai dei tui ve reuh lu toka dang lam ve shim shima hetiang anga kharek na han bai te hianin atui ve em a khanep em bokani siam hi ol sam sia chuan heta hianin purun var hi ti hian kan so ke anga zuk thlak dawn ani purun var tirim tui em a purun var hian ati tui boka kan kharek bai po hei lo min to kan lo off to dawn ani hei nia kharek le alu kan bai pol chu thain ti zong te nei chuan in lo siam ve dawn ania channel min lo thlir saka wangin ka lo me